Ama sa in kanal channel pangpar bom ti hi kong ai taka lo subscribe ve turin kalau ngin sak chawa to na hian drama thar mo nom deuh mai ada a chupo chu in lo en sak ve cheu don nia o komina hian aling kalau da don nia kumhni chung lai mai Antarctica lama sum don na thila a ombo hnu in Lewis chu China a alo kir ve le ta a alom na party robui takin a thian te chuan an lo bua sai sak meiche pakhat tu ma la khui lo chu an ko sak bok chunu chuan nuam lo ati mel hle a Lewis po chuan khonga in chung ho nom chen na ni tir ngo tai chuan ama chuan amut pui ta a chu hmeichhia chu Chloe ni in anu chuan a u nau pa dam lo thu le poisa an mamo thu bok chu soin a lo khol le a alung thlak nan le a zai nan te a sen so zong zonga chuan million khat an mamo don ani ani ang thing tlang nula university kalve satlia mai tan chuan million khat tho chhuwa chu vanar ang mai ani si a u nau pa nun na chan him nan chuan a du mi a lo na chu thokin a thiang hlim na chu dollar sanga chuan shal a lo ti thuta a lo ni ma se wa nei thlak takin Lewis chuan dollar sing khat a pit a hlo mai a lom hle ma se a na tho na bar nei tu te chuan an lo ban ta tlat mai a thian nu chuan poisa amamo sia te hriat puin ompui anga in hlo na tur a hriat thu a hrila a lo ko hmu ta hlo mai du thlan tur dang nei chuang heklo Chloe chuan chu na chu dil ve mai a ril ruk ta a midang pali te nen chuan an in el chho ta ani ei tur an siam phota pa pakhat hian alo ei chin diat diat a toy ber thil siam chu tui ti in ama chu a thlang ta dai mai ma se van nei thlak takin nu beti chuan a pi thil siam rim ang tak hria in Chloe thil siam chu alo ei chin ve tui a ti ta hle Chloe chu anom pui tur chuan alo thlang ta hlo mai chulai hmuna chuan a in suan lu ngal angai don awangin an university a chuan ban na awa the lut ma sapota an zirtir tunu chuan alo ui pui hle lekha thiam thei tak ani si ma se a hun tonin a zir miau si lova nakina ala zir zom le tur thu in a chang ta ringot mai ani a om na tur chu Lewis ate in alo ni nu beti chuan a fapa hne na chuan yu pato nen bial nu po ila nei si lova ti in alo haule mol mola Lewis chuan ning devin cho ei thei toyam karil cham to alo ti dai anu nen chuan ti bur bur chungin cho chuan ei duna ei tur lo chhop bel tu nula mela han mu cha chuan Lewis chuan atui in lai chu phu thot Chloe po chu a lain mak ati hle kalkian vat mai chu atuma nu beti la chuan lo aw le tin hei hi ka fapa ni ina om khat viau ma se ishat ve shim shim a tha ang ati chuan Chloe chu lo bu zawa ei tur chu atui hle mai asiam tu chhuna nei don hi Lewis chuan alo ti vel Chloe kal son rang lu to ke ro chuan anwe ti sa chulai hmuna na tho chu Chloe chuan nuam lo ati ta riau mai ma se poisa amamo bok si chuta Lewis su lo kalin min sha to lovem ni ti in alo la lu chil zui anin nam deuh ruk ruka Mr. Laiona chuan alo ko wangin thombeng cheng an siam chui ngam to lo ba ka Lewis chuan poisa pek belle atiam awang chuan an hnar zui du talawa atu ka chuan tho ala hai pha zui mikhwal an nei don le ngala azia lo khop mai Lewis chuan alo nei fur fura Mr. Leona po chuan a hau zui mi alo lom takin ei rong chu a bol ngal sok soka Felix po chu lo thleng zui ve mai chuan ei hota pi ber chuan boya nang chu iu ang hian ni ve hau suang che kumsom ni pasari ani to ngai zong nei na chang reng reng a shelo ati chuan nute ke chuan kan junior star kan yelom Chloe ania Felix sanati lain Chloe chuan ei tur alo chhop chia anin mu chu an phuzuk mai ahma in Felix hian abial nu ni turin alo som to ma se Chloe hian alo hnar to ani nute u Lewis ani hi lom ka star chu hetai ngei ti in Felix chuan a kai sun ngal dai Lewis chuan zui ve tum ngota
a nu in awm tir mai rawh tiin a lo dang si. Felix a lung awi lo khan chu hun chu remchanga lai in Chloe chu sualrui a tum ta mai a. A hnaw lawang khan tlawm tariawah chuan a in ngai a lo ni. Chloe chu lo tang nasa hle. Ka duh chuan nang awmpui mai hi nute te hian min pe ngal thei ang che tiin a lo zam lo nasa. Awmpui dang te tawngkam atangin guest room ah Chloe le Felix ate an awm dun thu chu Louis chuan a hria a. A va lut. Felix a chu a tham leng dawr mai. Chloe hi ka bial nu rei tak ka hmu tawh lo ani. Felix an a tih chuan I bial nu ka ni bawk lo. Min sualrui I tum ani kha. Chloe chuan a lo ti vat. In awmpui nu hi min pe mai rawh u. Han fiam kwal vel ka chak riau mai. Felix an a ti zo chia. Louis a chuan a lo tlaw pawp. Kan awmpui pawh ni se khawl ani lo hi aw. Haw ngal rawh tiin a hau zui. Poisai nei teuh kha school kal zawm la he hna hi bansan rawh. Louis an a tih chuan he hna hi ka thawh nge ngai ani. Ti zawngin a lo chang. Chutiang taka poisa imamaw chuan he hna hi bansan la. Ka personal nei ni angin ka chawrang che. Ma se school I kal zawm le ngai ang. Chuan ka in luai lo in suan lua ngai bawkang. Tiin Louis chuan a thlem ta a. Ni lenga na thoka a chhuah bo tho awangin zing le zana ei rong bol sak turin a du a. School pawh a kal pah thei dawn ani. Chu sawmna chu pawmin Louis ina chuan a in suan lut ta a. An thian nu Lucy nen pawh khan an in hmu le thei tawh e. A lakah chuan Louis a chu tha in zum amamaw na chan te chu zawt fo thin ma se Chloe chuan an chung kudin hmun le harsat na te chu hrilhriat carrot roll a ti lem lo. Kum khat lek a bula awm anga chumi hnuah chuan engmah inbiak zuin a awm lovin a kalsan le mai dawn ani. Ni khat chu Dr. Stephanie an in hmut lawla. Ani hian Chloe te khua a free clinic an nei tumin a pasanin a vuak nasa tem awang khan a lo chan hial tawh chu ni in. Kum nga lai chu a lo liam ve der tawh ani. Eitur ka tui tang che tiin dawra chawlh dun an tuma. Ma se Louis a chuan a lo hmu hlau mai. Sef ate nen chuan high school an kal ho thina. In hretsa an ni awangin an pathum chuan dawra chuan an chawl ho ta diala. Sefan an in ton dan a zawh chuan Chloe chuan Louis chu a lo sika. Bara a lo thoka zoom in ti buak khum awangin an ban ta mai si a. A hna tur ka zon sak ta ni tiin dawtin Louis chuan a chang. Sefa ero chuan private hospital kan hawng thara Chloe chu intern angin idu phot chuan ka bulai lo thok theiang a lo ti zawa. A buai sia a hman dawn emaw ni le. Louis an a lo ti ve vata a lo hmer vak le ngal. Chloe ero chuan a chang lo. Sefa chuan eitur te chu a lo suah sak vela. Ma se Louis chuan a lo sik zela kai kwang te chu a lo suah sak ve le. Sefan thla tum pawh chuan a ngai lo kan haw kawnga inang thova ka phur haw mayang tiin a nawr haw dai. Ina chuan Louis chuan enga nge hnadang izon poisa emamaw ka pe phalo che em ni. Nge amak hei du zawk tiin a zawl zui. Min pui tu nia ka duh wang pawh ni lo. Chloe chuan a lo ti thuaya. Ani te chuan midang tu ma emamaw lo poisa emamaw a ka pe thei che. Chuan nangin mimut pui thinang. Louis an a ti ta ka chuan Chloe chuan a lo beng chor. Chutianga Louis an me chituk tak lo sum duh wanga a duh duh a amut pui thei anga angai chu na a ti tlat. Ani na tak chu ni thoma se chu a duh dan ani bik lo. I du le midang zong ro tiin Chloe ril runa chuan trap chungin a chua san. Louis la chuan ti ngai na hre si lo in la pa ve lak lo to bok si. Lo ho to mi asu tiin a au zui ta ringot. Atu ka chuan Chloe chuan Dr. Sefa hmu in hospital a chuan a thok zui ngala. Ani chuan bara a lo shrai ve ngal chat mai. Chuta chuan Louis te pawh khan lo om ve a. Chloe chu anu in lo kholin. Inawin a ngai to lutuk che a lo ho lok ro tiin a lo shil. Louis chuan lo bia in kum khat ka bula om la chuan idu le ikal bo le dawn nia tiin a lo thlem. Sefa a lo chuak ve thuaya.
Chloe chuan Lewis a kuta chuan se sakin a tlan san. Lewis ero chuan a secretary chu bia in Chloe chanchin zong te chu thui chiang tur chuan a hrilh ta a. Rami an a u lo hu a hmu chuan a lo hlim hle a ama pawh chu lo zia awm tawh khawp mai. Comics book a lo hawn erawh chu lawm viau mahse a lo in thla hrum deuh a. A chan chu ama avangah pawisa tam tak a thaw chhuah a ngaih thin vang ani. Chutakara a pa chu Chloe laka chuan ala sual em zui. Zungul ve ni in nang khan pawisa tam tak thawk chhuak turin thiam thil engmai la nei lo i in hrial thin ani kha sum ka mamaw nia ila neim a lo ti ngal char mai. A nau chuan chan duh ve viau mahse naupang mai ala ni si a. Pawisa ka nei tawh lo Chloe in a ti pawh in a oih si lo vuak a tum. A fapadam lo pawh chu nam sawnin ni khawhre lo chuan a awm leh phah. Rang taka a lung chu thlak ngal a ngaih tawh thu doctor chuan a lo hrilh leh ngal a. A nulah chuan i thiam lo vek ani hi pawisa kan mamaw lak lo lutuk engtin nge ka ti dawn ti in a lo vin hrep a. Sain top ro ka nu pawisa chu ka ngaih tuam mai ang ti in Chloe chuan a chhang leh ta top mai ani. Lewis mutur chuan an company lam chu a pan leh tangot a. Secretary khan a nau lunglam thalo en kul ngai ani awanga sum amamaw tam hle thu chu a lo hrilh ve mek. Pashawn zungul vei pawisa khelh ching ala nei zui phei chu a khawng ei ru hle. Chloe pawh lo lutin kumkhat chhung chu i bulah chuan ka lo awm mai ange a ti chuan Lewis a chu lo nui vur engzat ngei duh milian khat chu chauh chu maw Lewis chuan ama ka ti lutuk. A nau in zaina sen so dai chia a dil tlat meduam lo tak ni in a hria. Ina lo in suan lut liang che. Ole mahse ka hna ero lo in rol vai lo la. Pawisa pawh min pek ngal a ngai dawn ania. Ka pe tawh che inau zaina tur chu Dr. Chaber ten an zai anga a tha thuai ang. Rin ain Lewis chu fel a ti ta hle a. A chanchin a lo thui chiang te chu mak a ti viau bawk. Rami pawh tha takin an zai zo ta a. Chloe chuan vatlo in secretary khan a kalpui bawk a. Nulini chuan a bial pa imu ti in ka fanu hi chu a luhlul ve lutuk a i thu oi lo chuan min hrilh zel dawn nia a lo ti thot. Secretary chuan kapi i fanu hi zana tliam tal lan tir vela a lo ti pha hial. Nutin chia le swal tak chu a lo ni ngei mai. Chloe pawh hian a ngai na thei thlawt lo. Ni dang ang lo takin Lewis a chuan Chloe chu a duat ta hle a. A period thu a soi awangin ei turte a lo chhawp thlap baka na te pawh chuan a va thla bawk. Sefa bulai ro anin lai chin na chu an soi duh bik lova. In lai chin na ti taka chuan tlakeng ma a lem lo bawk. Sefa la chuan Chloe chu a lo be sei ru ve deuh thova. Lewis a ti ang laka chuan phim khur hle tur a hrilin zanria ei puya chuan a som le. Damdawi ina kanau dam lo kan ka ngaya ti in Chloe chuan a lo nara. Ka lo kalpuyang che ti in Sefa chuan a zui ve ta zawk ani. Message in Chloe chuan an kalna chu Lewis a hrilh thlap nge. Rami pawh chu lo har tawh a ina a u a ko huawang le a pa che dan awang khan a lo in thiam lo ve hle. Anu phei chuan mel tha lo ti in a lo be tha hle. Enga tingi bial pai lo hrai dawn ti te chu min hrilh lo a lo ti ngup peka. Nu kan boss ani hi ka bial pa ni lo. Ani mo ava zia lo ve ti pal lutuk. Apoi lo ka pi hei chiang sing khat hian Rami dam lo hi ka lo kan ve nge. Oi o avalom dawn ve. Rang dewin Chloe chuan bank card chu anu kuta chang chuan a lo lavata. Angai lo boss atam e mai ti in a pelet. Anu chuan a lo ui hle a mo lutuk ti supin a fanu laka chuan a lunga oi vak lo ti a hria a. Chloe hriat lo chuan Sefa chuan bank card chu a rukin nulini chu a pele ta thova a lo hlim kher mai. Iva lo ho tlai em ve ti in Lewis a chuan Chloe chu a lo zawt ngal chat. Ka lo hrilh che kha damdawi ina ka nau ka kana lawm ti in a chang. Mase message chu a type ringota a lo sien me a lo.
Nangma in mo. Ai, Dr. Stefanin. Do sui hi ka ngai na mea lovania. Eng po ni se cho e yang kalau ngak se lom. Anei turte chu dora changa acha angin Lewis chuan a soina in. Alo hmana chan po mani chowa ai pe lo wang ni in a soitlet boka. Chloe chuan a chuan lam mai ti chu alo hria thiam pui vek thung. A thian nu Lucy khan a birthday lomna Dr. Stefanin na lo tel ve turin Chloe chu alo soma. Rem tima se Louisa chu a hrilh ve tho. Ani chuan a hmun le hun te alo chaw ringot. Birthday party a kalte chuan Sefa chu chelo an ti hlum hle a. Bial nu inihim ti in an lo zawt. Tuna chuan nei ri lo ma se du ruk chu ka neya ka be mek ti zong in a lo changa. Chloe chu en deuh ngei bok. Chu ti lai in Louisa alo lut thuta. Chloe bula chuan alo chungal chak mai. Mr. Lewis Amil chulai hmuna alo kal ve chuan makti a hlo hle a. Sefa po in alo ngai thei vak lo nge. Engtin nge i boy om sia bla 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 alo ti. Tu emo kalau endik. Chloe eng tinge he tiang day in. Dot min shilem ni. Period ang khan alo in soy ve la klo to si. Thei tui vot alo in le bok si. Dot a soy ti chu anin man chuak ta. Lewis chuan shwai ho tum. Sefa na lau dang. Tu zok ngay thandon. Lewis na lau tiram mak. Chloe chuan. Enge mo soy fel tur kan niya. Min ngay tua su Dr. Sef di in. Lewis a zok chu a zui ta a. Sefa mu tur ngay chuan Lewis chuan an fop lui deuh saka. Chu chuan Chloe chu tithin rimin. Ilaka hian za om na pakhat ma ka nei lau. Ransa dudu a chin le thei ang mai ka ni in ka siya. Ati chuan. Enge pui sa ka pithau che lum ti in a changa. Chu po Sefa na enring awang khan in lak pa adu wanga ni. Chloe chu a chap tamay si a. Apom ho top. Sefa po in Chloe chu beidon san atum bik chuang lo.